Pathian tu tiang him ilo ngai thang u Chronicles pani na pung somthum pakhat na Hezekian sa khonun asiam thar tin chung chu anti zo chuan chuta Israel mi zong chuan Judai ram zong le Benjamin ram le Ephraim le Manasseh ram mi lungphun te anti soma aseri te ankita mun sang te le mai cham te anti chim vek ma lo chuan Judai ram khwa a te an kal zela tin Israel tha te zong chu an rama mani kholam chewa an hole ta a tin Hezekiah chuan puithiam te le Levi ho te chu an pol dan ang zelin mitin puithiam te le Levi ho ten an tho cheu turin haral thil hlan ne remna thil hlan hlan tu tan te rungbo tu tan te rom thu soi tu le lalpa omna kongka a veng tu tur te po asiam sakluma tin lalpa dana chuang angin zinglam le tlailam haral thil hlan atan te cholni le thathar le hun bi nei ku tan te lel chan vo tan ran arwat boka tin Jerusalema mipui te chu lalpa dana an inti chaknan puithiam te le Levi ho te chanpual pe turin thuwa pe boka tin thupek chu a han dar vele chuan Israel thla te chuan an bu te wain te syak te khoizu te an loba thil hawm masaber te an ron pe chiama tin an engkim sawma pakhat an ron pe chiam boka tin Israel thla te le Juda thla te Juda khwa te a ho chuan an bawng le beram sawma pakhat te lalpa an pathian pawla an vo sawma pakhat te an ron pe a an dah khawm cheuh mai a thlathum na a an dah khawm chana thlasari na a an dah khawm zowa tin Hezekiah le an milian ten an han hmuh chuan lalpa le ami Israel te chu an faka chuti chuan Hezekiah an thil dah khawm chungchang thu chu puithiam ho le Levi ho te chu a zawta tin Zadok mi puithiam ho tu Azarian a changa mi ten lalpa ina thil pek an lak tir atangin an ei zela kan khop kham hle a ala rui mai lalpan ami te mala som zela hemi ala rui hi kan ei bang ani hi ati a chuti chuan Hezekiah lalpa ina chuan pindan te siam turin thuwa pe a ti chuan an siam ta a tin thil pek te sawma pakhat te pathian pual te chu rin om takin an thiar lut a tin an ho tu chu Levi mi Konania ani a unau sime chu a dot tu ani a tin Konania le a unau sime hnuaiah chuan lal Hezekiah le pathian ina ho tu Azariah ruatin endik tu Jehiela te Azaziah te Nahatha te Asahel te Jerimotha te Jozabada te Eliel te Ismakia te Mahatha te Benaiah te an oma tin Levi mi imna fapa Korea chaklam kongkhar veng tu chu pathian hena mani du thuwa thilpek enkul tu le lalpa tan thilpek le thil thiang him sem tu ani a tin ama hnuaya puithiam omna khwa a te chuan Edena te Mina te Jesua te Semaya te Amaria te Sekinia te an om ni a chung chuan an unau te chu a polin alian de ate te nena an chan vo tur an simboka tha tua ngai mi pakum thuma chin chunglam ni tina lalpa ina thok tur mamo nei an pol dan ang zelin kalchin te tiam lovin puithiam te hna in chawk dan tur chu a chi in an ruata Levi chi te ero chu kumsum hnih a chin chunglam a polin an ruata puithiam te chu an nupui te an fapa te an fanu te le
an chung kwa a midang te nen rin om taka an in tih thiang him reng awangin chin chiah vek an ni a tin a runa thla khawtin dai fem a awm puithiam te leh levi ho thla te ziak na a chuang a piang te chanbo pe turin miruat bik an awm tin chutiang chuan Judai ram zung zungah Hezekiah a ti a pa a pathian mitmu a tha leh dik leh rin awm thil a ti thin a pathian ina rong bawl lam thu ah te dan lam thu ah te thupek lam thu ah te pathian zawn thu ah te a ti a piangah a rilru zung zungin a ti a hmui ngil ta zela Chronicles pahnih na bung somthum pahnih na Assyria hovin Jerusalem an vo chutianga rin awm taka thil an tih hnu chuan Assyria lal Sennacherib a lo thoka Judai ramah chuan a lo lut a kulh nei khua te chu a rawn huala lak a rawn tuma tin Sennacherib a lo thoka Jerusalem rawn be a tum tih Hezekiah na hriat chuan khawpawn lama tuite chu tih chah turin ami lian te leh ami chak te chu a rawn a tichuan an ṭanpui a chutiah chuan mi tam tak an pungkhawm a tui zung zung leh ram chhung luang ṭanglui te chu an dang chat a Assyria lal te chu an lo luh a tui tam tak engah nge an rawn neih te lulang an ti a tichuan a in ti huaia kulh chim lai zung zung te chu a siam a insang te a din tha a pawn lam kulh te pawh tin Davida khua a mi-law chu a ti nghet a siam hrei te leh phaw te tam tak a siam a tin indona a mipui hotu te a siam a khawpui kawngkhar hmun zau laiah a ko khawm a chak takin huai takin awm ul a Assyria lal leh a ho te mipui chu hlau su ul a zam hek su u kan lama tang chu a lama tang aiin a chak zawk si a a lama tang chu tisa sipai ani a min pui tur leh min do sak tura kan lama tang erawh chu lalpa kan pathian ani si a tiin thlamuan na thu a sawi a tin mipui chuan Judah lal Hezekiah thusawi te chu an ring a chu mi hnuah chuan Assyria lal Sennacherib chuan amah leh a sipai te chu Lakhis an awm a Judah lal Hezekiah leh Jerusalem a Judah mi zung zung te hnenah chuan Assyria lal Sennacherib chuan heti hian a ti a Jerusalem lak chu enge ni in han rin loh na Hezekiah chuan lalpa kan pathianin Assyria lal kutata min chan chuak ang ti in ril tram leh tui hala in thih na mai turin a thlem cheu ani lawm ni Hezekiah bawk hi ani lawm ni hmun sang te leh maicham te tichima Judah mi leh Jerusalem mi te hnenah maicham pakhata pathian in bia anga rimtui in hal anga tia thu petu kha kei leh kapu ten ram tin hnam tin chunga kan thil tih te kha in hrelovem ni engnam pathian ma in kan kutata an ram chu an hum sak theilo ani lawm ni tu hnam pathian nge kapu ten an tih boral ka kutata an mi te chan chhuak thei awm nangni pathian pawh in kan kutata an chan chhuah thei an kan kutata a han chan chhuah thei bik na tur cheuh chu wangin Hezekiah chuan bum cheuh su sela chutiang chuan thlem cheuh su sela amah chu ring su engshem amah chu ring su engnam pathian leh engram pathian ma an mi te ka kutata leh kapu te kutata chan chhuak thei an awm lova engtin nge in pathian chuan ka kutata chan chhuah thei bik te lulang cheuh ti in Jerusalem ami te a tir a tin ami te chuan chu ai na sa chuan lalpa pathian leh a chiah hlawh Hezekiah chungchang thu a tha lo lamin an sawi a tin Israel te lalpa pathian chawk thin ur
thin ur zawng leh a sawi che zawngin lehkha a ziak bawk a ram tin hnam tin pathian ten ka kut a ta an mi te an chan chhuak thei lo ang bawkin Hezekiah pathian pawh in ka kut a ta a mi te a chan chhuak tuk lovang tiin tin khua chu an lak theih nan a rap tur leh timang ang turin Jerusalem a kula awm te chu Judah tungin ring takin an au khuma Jerusalem pathian chu mihring kut a siam khawvel pathian ang lek lek fangin an soya chuti chuan lal Hezekiah le amona fapa zol nei Isaiah chuan chumi awang chuan an ṭungṭai a vanami an awa tin lalpan van tir ko atira chu chuan Assyria lal ria hmuna mi chakhwai sin zong zong te hmashwai tu ho tu te chu a ti hluma ti chuan zak tak hmelpu in aram lama a haw le ta a tin a pathian ina avakal chu ama rilara te nge in khandain an lo ti hlum ta a chutiang chuan lalpan Hezekiah le Jerusalem mi te chu Assyria lal Sennacherib a kutata le midang zong zong kutata chu a chan hima an vela mi te laka avenga tin mi tam takin Jerusalem a lalpa tan thil pek an ron la a thil lu tak tak te Judalal Hezekiah chu an ron pe a chuta tang chuan hnam tin mitmu a chawimawin a awm ta a Hezekiah damlo le a chapo thu chuti chung lai chuan Hezekiah chu thih ngamin nana a lalpa hnena a ṭungṭaia tin a lo changa chinchhiah na a pe a nimah sela Hezekiah chuan atana thatura ti ang chuan a ti lova a rilru a lo chapo ta ka wangin chu wangin a chungah le Judah te le Jerusalem chungah thin urna a lo thleng ta a amah erawh chu Hezekiah chuan a rilru chapo na chu inchhirin a in ngai tlawm leh a amah le Jerusalem mi te nen tichuan Hezekiah dam chhung chuan lalpa thin urna an chungah a lo thleng ta lova Hezekiah ho sak le ro pui zia tin Hezekiah chu sum le pai a lo nga a lo ro pui ta hle maya tangkarwa le rangkachak te lunglu te rimtui te pho te le bungbel tha tak tak da khawm na ina sa a bu te wain te siak te da khawm na in po asa boka tin ran tin reng da na le beram huang te asiama tin khwa te po asiam boka beram rual le bong rual anga em maya pathian in nei num takin asiama Hezekiah bok hian gihon lui tui chak ta zawk atipinga Davida khawthlang lampang nga aluan thlak tir boka tichuan Hezekiah chu a thil ti zong zong a chuan a hmui ngil zela Babylon milian ten palai an tira arama thilmak an zun thuah chuan a rilruah awm zong zong a hriat theih nan pathianin thlah thlamin a fia a Hezekiah lala tawp Hezekiah thil ti dang zong zong te a thil ti thenkhat te chu ngai te Amoza fapa zol nei Isaiah in larna bu Judah lal le Israel lal te chanchin buwa a chuanga tin Hezekiah chu api le pu te hena amu hila Davida fapa te thlan mun chhohna a an phuma Judah te zong zong le Jerusalem mi te chuan a thi ni chuan ro pui takin an rala tin a fapa Manasseh chu a aya alal ta a Chronicles panina bung somthum pathumna Judalal Manasseh chu lal chantirin kumsom le kumhni ani a Jerusalem a kumsum nga le kumnga alala tin lalpa mitmu a thil thalo Israel a thla te ma alalpan a hno chhuah pathian shilo namten thilten tak an ti ang chu a ti ve thina apa Hezekiah na ti chim nu chuan sang te adin cha a baala te tan mai chama dina aseri lem te asiama wana om zong zong khi a bia a an rung te a bola tin Jerusalem a kumkhwa in kaminga omang lalpan ati na pianga lalpan ati na lalpa ina chuan ma milem te mai cham te asiama lalpa in hung chung kot lai
pahnih ah chuan van a awm zawng zawng tan maicham te a siam a hinuma fapa ruamah meiah a va te chu a luh tir a in a chinga dawi te a hmanga ramhuai in zawl te a deuh zawl te leh dawi thiam te a ruai thin a lalpa ti thun ur turin lalpa ti thin ur turin a mit hmuh a thil tha lo a ti thin a tin pathianin Davida leh a fapa Solomon a hnenah he in leh Jerusalem khua Israel chi zawng zawng zinga ka thlanah hian ka hming chu kumkhua in ka awm tir anga thu ka pek zawng zawng leh dan zawng zawng te thuruat te thil tih tur te mo siam hmanga ka pek te kha an zawm phawt chuan an pi leh pu te ka pek tawh ram mata chu Israel ho te ke chu ka pen chhuah tir tawh lovang a lo tih tawh na pathian inah chuan ama siam milem siam chawp a dah a tin Manasseh chuan Judah te leh Jerusalem ami te chu thil a tih sual tir a tichuan lalpan Israel te hmaa a ti boral tak nam te in aimah in thil a ti sual zawk a tin lalpan Manasseh leh ami te hnenah thu a sawi thin a nimah sila an ngaih sak lova chuvang chuan lalpan Assyria sipai hotu te a tir a Manasseh chu khaidia tin an hlinga kul an bun tira Babylon na an kalpui ta a tin mang ang taka a awm lai chuan lalpa a pathian chu a zonga a pi leh pu te pathian hmaa chuan nasa takin a in ti hnuaia a hnenah a ṭawngṭai a a khawngaih a hlawh a a dilna chu a ngaih thlak saka Jerusalem ah a ramah chuan a hruai leh ta a tichuan Manasseh chuan lalpa chu pathian a nih a hriat a tin chumi hnuah chuan Davida khawp pawn lamah Gihon thlang lampang ruamah sangha kawngkhar luhna thlengin kulh a siam a Ophel hual velin sang takin a din a tin Judah khua kulh nei zawng zawng ah chuan hotu huai sen tak tak te a dah a tin ramdang pathian te leh milem te lalpa in ata chu a theh thang bawk a tin lalpa in tlang leh Jerusalem a maicham a siam zawng zawng te chu khua a ta a paih vek a tin lalpa maicham a siam a remna thil hlan in thawina te lawm thusawina te a hlan a Judah te chu lalpa Israel te pathian rawngbaw turin thu a pe a mipui te chu hmun sangah te chuan an la in thawi renga amaherawh chu lalpa an pathian hnenah chauh a ni ta zawk a Manasseh a lala tawp Manasseh a chanchin dang zawng zawng te a pathian hnenah a ṭawngṭai thu te lalpa Israel te pathian hminga zawl niin a hnena thu a sawi thu te ngaite Israel lal te chanchin zinga a chuanga a ṭawngṭaina te leh pathian a khawngaihtna leh a intih hnuai hmaa a sualna zawng zawng leh hmun sang a siam a a seri leh milem siam chawp a dinna hmun zawng zawng te pawh ngaite Hosea chanchin ziakna buah a chuang vek ani chutiah chuan Manasseh chu a pi leh pu te hnenah a mu hil a ama inah an phum a tin a fapa Ammon chu a aiah a lal ta a Judah lal Ammon chu a lal ṭan tirin kum sawmhnih leh kum hnih ani a Jerusalem ah kum hnih a lal a a pa Manasseh a ti ang bawkin lalpa mit hmuh a thil tha lo a ti a a pa Manasseh a na siam milem siam chawp zawng zawng hnenah Ammon chu a in thawi a an rung a bawl a a pa Manasseh in ti hnuai ang khan lalpa hmaa a in ti hnuai ve lova Ammon hi chu a zual sauh sauh mai ani tin a chiahluah ten an phiar a ama inah an ti hlum a nimah sila Ammon a phiar tu zawng zawng te chu mipuiin an that ve vek a tin mipui te chuan a fapa Josiah chu a aiah lala an siam ta a Chronicles pahnih na bung sawm thum pali na Judah lal Josiah
Josia chu alal chantirin kumriat mi ani a Jerusalem a kum somthum le kum khat alala tin lalpa mitmua thilcha adi china apu Davida kongte azoa dinglama emo veilama emo a pensan lova Josian namdang pathian biakani kumriat alal kum naupang takani alani lai atang rengin apo Davida pathiana zongjana tin kum som le kum ni alal kumin Judai ram le Jerusalema mun sangte Asiri te milem siam chopte milem chhun chopte athian paya baalam mai chamte chu amit mua anti chima tin chung aya sanga nilem te chu agita tin Asiri te milem siam chopte milem chhun chopte chu ati somde pa an hena in thoi tu te thlan chunga athe darbeka puithiam te ru chu an mai chama te ahala Judai ram le Jerusalem chu athian faya tin chu tiang buk chuan Manasseh te Ephraim te Simeon te Naphtali khwa te lamin ativeka tin mai chamte asiama Asari te milem siam chupte chu ati somde pa Israel ram zonga nilem te chu akit veka Jerusalema aholia danbu mu chu ani tin alal kum som le kum riat kum aram le inte athen fai kum chuan Azalia fapa safanate khoop tu Maseya te Joa Haza fapa lekaziak tu Joa te chu lalpa a pathian in siam thaturin atira tin puithiam Hilkia hna ankala kongkhar veng tu Levi hoten Manasseh mi Ephraim mi te Israel ho la chun mi te Judah mi le Benjamin mi te Jerusalem mi te hna ta anlo la khom lalpa ina anrunda tangka chu an pe a tin lalpa in satu na thok tu te an pe a tin lalpa in na thok tu te chuan in siam thatu te le chen pui tu siam thatu te le chei tu te an pe a Judalal ten an lo ti chhiat tak in siam thatnan lungcher te azom na te le a khan chuk te atana thing le nan them thiam te le in satu te chu an pe a tin mi te chuan na churin takin an thoka an ho tu na tho rel bol tu te chu Merariah fapa te zinga Levi mi Johatha te Obadiah te Kohat mi fapa te zinga mi Zechariah le Mesulama te an ni a tin Levi mi midang thiltum thiam zong te nen aphurapur mi te ho tu po an ni a natin reng thok tu te tho tur rel bol tu an ni lekhaziak tu te ho tu te kongkhar veng tu te chu Levi mi te zinga mi an ni tin lalpa ina an runda sumte an han phor chuan puithiam Hilkia chuan Mosia manga pek lalpa dan bu chu a mu chhuaka tin Hilkia chuan lekhaziak tu Safana hna chuan lalpa ina dan bu kan mu chhuak ta ati a tin Hilkia chuan lekhabu chu Safana a pe a tin Safana chuan lekhabu chu lal hna a kalpuya ichhialo ten ti tura ruah zong te chu an ti a lalpa ina tangka chu an bun chhuaka ho tu te le na thok tu te chu an pe a ti in thu a thlena tin lekhaziak tu Safana chuan puithiam Hilkia chuan lekhabu mi pe ti in lal chu a hrilh boka tin Safana chuan lal hmaa a chiara tin heti hi ani a lalin dan thu te chu a han hriat chuan a puan a pot thlera tin lal chuan kal ula dan thu in hmuh chhuah chung chang thu ah hian keimah le Israel le Judai ram ami tan lalpa min varun sak deuh kan pi leh pu ten he dan bu a chuang ang hian lalpa thu chu an lo zawm lo awang hian kan chungah lalpa thin urna chu a lo awm nasa duh ta ani si a ti in Hilkia le Safana fapa Ahikam te Mika fapa Abdona te lekhaziak tu Safana te
lal chia lo a zaya te chu thu a pe a ti chuan lalin thu a pek a tele hilkia chu silfen enkol tu hasra fa tokhata fapa saluma nupui zol nei huldai hne na chuan an vakala chul mi thuwa chuan an va bia a ani chu Jerusalem misneya omani tin ani chuan an hne na lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati ka hne na runtir tu chu shil ula lalpa chuan heti hian ati ngai te u he mun le a chhunga awm te chungah hian thil thalo ka thlen tiranga zudalal hmaa an chhiar chhuah tak lehkhabua chuang an chhia zawng zawng te pawh an kut thil tih a mi tih thin ur nana min hawi sana pathian dang te tana rimtui an hal awangin he hmun chungah hian ka thin urna leh ani a tih daih ani lovang tiin amaherawh chu lalpa rawn tura rawn tirtu cheul zuda lal hnenah chuan hetiang hian soiang cheu lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati chung thu ihriat te chu chung thu ihriat te chuan i thinlung a tih lem awangin pathian hmaa i in tih hniam a he hmun chungchang thu leh a chhunga awm chungchang thu ihriat a ka hmaa i in tih hnuai a i puan i pawh thler a ka hmaa i tah awangin ke pawh in i thu chu ka lo ngai thla a ngaite i pi leh pu te hnenah ka kal tirang chi a i thlanah tlamang takin i kalanga he hmun leh a chhunga awm te chunga ka rawn thlen tir tur thil thalo zawng zawng te chu i mitin a hmu lovang tiin tirawh a ti a tin lal hnenah thu chu an thlen ta a lalpa thu zawm turin Josian thu a thlung tichuan lal chuan mi a tira Judai ram leh Jerusalem a upa zawng zawng chu a ko khawm a tin lal leh Juda mi zawng zawng Jerusalem a mi zawng zawng te puithiam leh Levi ho te mipui ho zawng zawng a lian a te in lalpa inah an chhaw a lalpa inah an hmuh chhuah thuthung bua thu zawng zawng chu an beng hriatah a chhiar a tin lal chu a hmunah a ding a chumi lehkhabua chuang thutthlung thu chu tih nghet turin a thinlung zawng zawng leh thlarau zawng zawng a lalpa zui tur leh a thu pek te a thu hriat tir te a thu ruat te pawm turin lalpa hmaah chuan thu an thlung a tin Jerusalem leh Benjamin mi zawng zawng te chu chutianga awm turin a ti a tin Jerusalem a mi te chuan pathian an pi leh pu te pathian thutthlung ang chuan an ti a tin Josia chuan Israel ramin a huam zawng zawng aia thil ten awm zawng zawng chu a theh thang bawk a Israel ram a awm zawng zawng te chu lalpa an pathian rung a bawl tir a tin a dam chhung chuan lalpa an pi leh pu te pathian an zui chu an pensan lo a Chronicles pahnihna bung som thum pangana Josian kalhen kut a hmang tin Josia chuan Jerusalem ah lalpa tan kalhen kut a ni a kalhen kut na tur chu thlakhat na ni sawm leh ni li ni in an tala tin puithiam te chu an hnathawh a ruat saka lalpa in a rawn bawl hna thawk turin a fui a tin Israel mi te zirtirtu pathian tana tih hran Levi ho te hnenah chuan Israel lal Davida fapa Solomona in sakah chuan bawm thianghlim chu dar u in kokia zawn a ngai tawh lovang lalpa in pathian leh ami Israel te rawn bawl tawh ro khai tin Israel lal Davida ziak ang leh a fapa Solomon a ziak angin in chhung khawpui pa zirzelin a pawl pawlin in buaitsei ro u tin in u naute ho chhung khawpui pa zirzelin Levi ho te puala chanvo neiin hmun thianghlim ah chuan awm ro u kalhen kut na tur talh ula
ti thianghlim ula mosia hmanga lalpa sawi anga ti turin in uno te tan buat sei ro u ti a tin Josian chuta mi om zong zong te chu kalhin ku ta hlan turin ran rual zinga mi beram no le kial no sing thum le bung pa sang thum a pe a chung te chu lal sum zinga mi ani tin a milian te chuan mipui te puithiam te lebi ho te chu mani du thu a hlan atan an pe a pathian in ho tu Hilkia le Zekaria te Jehiel te chuan kalhin ku ta hlan turin ran no sang hnih le zaruk le bung pa zathum puithiam te an pe a tin Konania te a unaw Semaya te Nethanela te lebi ho te ho tu Hasabia te Jeiel te Jozabad te po in kalhin ku ta hlan atan lebi ho te chu ran no sanga le bong pa zanga an pe a ti chuan rongbol na chu an buat zeia lal thupek angin puithiam te chu an hmuna an dinga lebi ho te chu an pawl dan ang zelin tin kalhen kut na tur chu an tala puithiam te chuan thisen chu an the a lebi ho te chu an lipa tin lebi ho te chuan an lipa tin mosia le kabu chuang anga an chhung ko chen dan ang zelin lalpa hne na hlan atan thil pek atana pek turin haral thil nan te chu an la suna bong pa te po chu tiang bok chuan an ti a tin kalhen kut na tur a dan angin an hem hina tin thil hlan thianghlim sa chu bel te bel khaina nei te bel rawng zau te in an chhum kawi a mi zung zung te hnena an kalpui a tin chu mizo ah chuan an mahni leh puithiam te tan an buat zeia aruna fa puithiam te chu haral thil hlan leh sathau hlanin zan thlengin an buai si a chu wangin lebi ho te chu an mahni leh aruna fa puithiam te tan an buat zei ani tin Davida le Asafa le Hemana le lalzawl nei Jeduthun te thupek angin hlasatu Asafa fapa te chu an hmuna an dinga tin kawngkhar vengtu te chu kawngkhar tina an awma an unaw lebi ho ten an buat zaih sak awangin an hna kal sana ngai lawa chути chuan lal Josia thupek anga kalhin kut nei tur le lalpa mai chama haral thil nan hlan turin chumi ni vek chuan lalpa rongbol na thil zong zong chu an buat zeia tin Israel thla chuta awm te chuan chumi ni chuan kalhen kut an nei a changdawi dim tel lo kut pawh nisari an nei bawk a zawl nei Samuel a dam lai ata Israel ramah kalhen kut chutiang reng reng chu an nei ngai lova Israel lal tuma in Josia le puithiam te le levi ho te le Juda zong zong te le Israel ten an nei anga nei anom hek lo kum som le kum riat Josia alal kumin chu kalhen kut chu nei ani Josia lala top chu zong zong nuwa Josian biak in a buat sei zo chuan ai kupta lal Nikova chu Karkemis bei turin Euphrates luya a han sowa tin Josia chuan a han beya nima sila ani chuan nang zudalal keile nang enge kan in ti na tur om nang bei turin kalokal lawa ka do lai te bei tur zokin asin ni kalokal pathianin manhmo turin thumin pe a kalama tang pathian chu do dal su khai ati boral dang che ti in palai ati rani ma sila Josia chuan akir san do lova ado theina na in bol dang lama pathian ka changa Nikova thusoi chu apom lova Megiddo ruama lo bei turin akala tin thalkap mi te chuan
Josia chu an han kapa tin le chuan a chiahluai te hnena min kalbo pui ro u hliam nasa tak ka tawk ta a ti a chuti chuan a chiahluai te chuan tulai lir atah chu an la chhuak a a tulai lir dangah chuan an dah a Jerusalem ah an kal pui a a thi a a pi leh pu te thlanah an phum ta a Judah mi zung zung leh Jerusalem mi ten Josia chu an sun a tin Jeremiah chuan Josia chu a ṭha a tin la satu hmeichhia leh mipa te chuan tun thengin Josia an ṭha hla chu an la chham a Israel ramah chuan danah an nei a ngaite ṭha hla ah chuan a chuang ta a Josia thil tih dang zawng zawng lalpa dana a chuang anga a thil tih ṭha te a hmasa ber leh a nahnung ber te pawh ngaite Israel lal leh Judah lal te chanchin bu ah a chuang a Chronicles pahnih na bung somthum paruk na Judah lal Joahaza tichuan chu miram ami te chuan Josia fapa Jehoahaza chu an hruaia Jerusalem ah apa aya lala an siama tin Joahaza chu a lal ṭan tirin kum sawmhnih leh kum thum ani a Jerusalem ah thlathum a lala Aigupta lalin Jerusalem ah a lalna a ban sak a an ram chu tangkaro talen za leh rangkachak talen khat a chawi tir a tin Aigupta lal chuan a unau Eliakim chu Judah leh Jerusalem ah lala a siama a hming chu Jehoiakim tih in na thlak sak a tin Nekowa chuan a unau pa Joahaza chu Aigupta ramah a hruaia Judah lal Jehoiakim chu a lal ṭan tirin kum sawmhnih leh kum nga ani a Jerusalem ah kum sawm leh kum khat a lala lalpa a pathian mitmu a thil ṭha lo a ti thin a Babylon lal Nebuchadnezzar chu amah bei turin a lo thawk a Babylon a hruai turin kawl a bun tir a Nebuchadnezzar chuan lalpa in bungbel te pawh Babylon ah a la a Babylon a pathian biak inah a dah a Jehoiakim chu chanchin dang te a thil ten awm tih te leh a awm dan te chu ngaite Israel lal leh Judah lal te chanchin bu ah a chuang a tin a fapa Jehoiakim chu a aya a lal ta a Judah lal Jehoiakim chu a lal ṭan tirin kum riat ani a Jerusalem ah thlathum leh ni sawm a lala lalpa mitmu a thil ṭha lo a ti thin a tin kum a lo vei chuan lal Nebuchadnezzar chuan mi a tir a lalpa in a bungbel ṭha tak tak te nen Babylon ah a hruai tir a a unau pa Zedekiah chu Judah ram leh Jerusalem ah lala a siama Judah lal Zedekiah chu a lal ṭan tirin kum sawmhnih leh kum khat ani a Jerusalem ah kum sawm leh kum khat a lala lalpa a pathian mitmu a thil ṭha lo a ti thin a lalpa ka atanga thusawi tu zawl nei Jeremiah lakah chuan a in ti hnuai duh lova Jerusalem chiat pathian hminga chhechham tirtu lal Nebuchadnezzar chungah a hel bawk a luhlul a chhuah a lalpa Israel te pathian damhawi lo turin a rilru a ti kho a puithiam hotu zawng zawng leh mipui te pawh in pathian hrilo mi te ti ang bawk thil ten awm tak tak te an ti a Jerusalem ah a tih thianghlim lalpa in te pawh chu an ti bawlhhlawh a tin lalpa an pi leh pu te pathian chuan an hnenah theihpa tawpa ṭhanim ngain mi a tir a ami te leh a awmna hmun chu a laihna davangin ni mahsela pathian mitir te chu an hmu sit a a thu te chu an ngai nep a ami te chunga lalpa thin urna chu a lo thawk a lungawi lehna reng awmlo khawp hialin a zawl nei te chu an ti nawmna a chuvangin Kaldai lal an chungah a thawh tir a ani chuan an tlangval te chu an hmun thianghlim ah khandahin a that a nula leh tlangval pawh tarchhiat pawh lei natna reng reng a nei lova a kutah a pe vek a
tin pathian ina bungbel zong zong a lian pawh a te pawh lalpa ina sum dah khawm zawng zawng te lal sum dah khawm leh a milian te sum dah khawm te lamin babuluna a awm vek a tin pathianin te an hala Jerusalem kulh te an ti chim a chuta in ropui zawng zawng te chu an hala chuta bungbel ṭhami zawng zawng te chu an ti che vek a khandeia thah bang zawng zawng te chu babuluna an hruai a ama leh a fapa te chi a luh a Persia ho len thlengin an awm ta a lalpan zawlni Jeremiah hmanga thu a lo sawi chawlhni serh thei lova an awm chhung kum sawmsarih chawlhni an serh leh theih thlengin ram chu tih hriavin a awm ang a tih kha a lo thleng ta ani lal Quran zudaho an rama kir turin a ti chutichuan Persia lal Qura lal tirhkumin Jeremiah ka a lalpa thu chu a thlen kim theih nan a ram zawng zawng a than chhuak vek tur leh a ziak tur pawh in lalpan Persia lal Qura thinlung chu a chawk a Persia lal Qura chuan heti hian a ti khawvel ram zawng zawng chu lalpa ban pathian chuan min pe ta a tin Judai rama Jerusalem ah chuan a in sak sak turin thu min pe ani inzinga ama mi te dawh phut hnenah chuan lalpa a pathian chu awm sila han chho rawh se tih in atu thianghlim kan chhiar te lalpan kan zata an mal min sawm sak rawh se.